huap zau chanela kan lo lo ma che Pasalțha Chalhranga le Tumpang Chal BUNG-8 na Ziaktu Ruata Bawitlung Valupa kap Chhiartu chuan zanthim ruwa sur hnuaiah chuan zui ri lawa ruwa manna dang siam phot tur atia wang chuan asa che chu chu sakin thinrim takle lungoi lo fe chuan an hole tari photani zulbu ka chuan valupa kap Chhiartu chuan he sapui huang tau takhian minti thangtlom taria we kan tha avat lo zongin mei chething pur le nau pang savave te tan po apoi thei mayang ti in thu chu an kam kewa an han soi ho mam nu chuan kar kam chu an tumta ani atu ka chuan vok ruang an chu sakna chuan kar chu an kam ta a vok sanoi te chu an tarbel boka ti hlum ngei chu an tum hle ani zana lo thlen chuan zolbu ka chuan tlangwal then khatleng chuak ve lo te po chu an in ring ruhlom hle a valupa kap Chhiartu soyang chuan meicher chitkai mai thei tur te po chu an tung fur boka an lom nu te run kai ho po chuan an beng chu an chiru ran reng bokani ruala chu ata chol lo kher mai chuta thutmun ar khuan rual vel chuan an karkam chu aper tadur mai le zolbu ka tlangwal rual te po an meicher siam sa chu meipuya chuan dep kai ngal thuain an liam ngal thuaya nularim te po an bang bik hau lo amun thleng ma saber ni chu an tum thewani tlangwal rual a huk pui dewa ron kal ten an ron thlen ve meu chuan thangvela te thian thum chu lo thleng to in an lo bi fia le man der to a kar chuan sapui chu alo ka fu nge in alo thi zel zul mai boka ma se asa huat takero afu mel chi alawani valupa kap Chhiartu chuan tu ma kha kalfal lo ula kan Pasalțha te hian ma an hruayanga an zai ngai takin kan kalzel turaniang tin phim khur hi himna ani ti hre thewang u atilau lawa thangvela thangmingale chongji ka te chuan ma hruain sapui thisen perpheng phung chu an chui tanghala ramlam hoi chuan an chui zela an chengrang kumor po chuan an hoina lam chu akok ngal zat boka fing ni turvel an chui le nu chuan bon pik mun phia le luang mun in po lu ka chuan an chui lut ta a Pasalțha te chuan chulaya chuan sapui chu atom ngei po an ring renga chuta chu bon pik hruizam le mun phia le luang pik chu mai chu an han kal huala sapui chuan na nu ma om po an mulo renga atom ngei ti po an chiang teriak mai ruwa po chu tamviau lo ma se atla chol du lo hle a meicher enga chuan mu thei hek lo meicher keng tu te zok chu an lang chiang hle zoka thangvela te thian thum le valupa kap Chhiartu te chuan chet lak dan tur chu an han soi sap sapa chuti lai chuan an pia deuh bon hnuaiah chuan sapui chuan ka tol don to bik lo ti ni om tak chuan aron rum ta chur mai le Pasalțha satli ale rol thar doi deuh te tan chuan zamna thampo atling nge yang le leite chu angor deuh dur hian a hriatani thangvela thin chu arim ta phat mai khoi nge keiman kan lu chil teang ka ti theye te min ti elo ti pa chuan kal chu atum tamaya a thian te pani po chuan zam mel lo tak chuan i han chai chuak lo te ang an lo ti ve boka ti chuan lu chu atum chuan an pan pheita valupa le tlangwal rual te chuan an lo hual boka rimchang an hu ma sak vele an thal chu thla tur chuan an in ring ran tal hlomani thangvela chuan an lalpa ngur thuama silai pek ngul sei zui rai mai chu
a ai bopa chuan Chalranin a nai phei hriau hriawa asira chuan a thian te pahnih pawh chuan an silai nen in ring takin an ron thlawp ve le zel boka chuta sapui chuan chung Pasalțha te se hlum ngei tum chuan rum chur pa chuan a ron zuan ta phut mai chumi rual chuan chengrang pathum pawh chu a puak rual ve ngal thot boka sapui chuan atum chu ron fu bik lowin an thanglam dewa chuan a per thanghala thangvela te pawh chuan fu hlomna in ma se meicher eng chau ring le du tha la kap an ni bik lo awang chuan a sa huat chu an fu bik chuang lo ani an chem chu phor ngalin an han bo zui ngala chu sapui laka chuan tlom an tum lo kher mai sapui chu bon pik mong lama chuan chhuat thak chu atuma ma se chang tu walu pa kap thianga te ho chengrang chu alo rive ngal dur boka chu sapui haziau chu rum huma zuang koi ngal zokin le lam sirami tlangwal pakhat chu azuan hluve ngal top mai thangvel te pathum chuan ron bo zui ngalin chu sapui lian zet chu an sat ngal ta zot mai le chongsi ka chuan ameya chuan a phi ngek maya chumi rual chuan a hnungzang ru tliak rop khop chuan an sat ngek boka midang po chuan thalfang tha chi ni to heklo an ron bo zui ve ngala an han sa tak liam hnuah chuan sapui lian em mai po chu a chaw ta hle mai chuta thangvela chuan a chem lian tak chuan chu sapui beng chil rap chuan an sat le ngek mai chu a thuak per ngal chuain a zal ngal ta hnuk mai le he sapui hian awazuan zakunga kha tlangwal huai sen ve tak mai ania lo do bik ngot lawa achema alo vai ve wang khan he sapui hian a se fu lo pha renga ma se sapui nu ma ero a dar vela chuan thi zoi khop chuan a tur ve ta thawa sapuin aluru ke sok khopa se atum le chia kha chongji kan ameya lo potin a him pha ta hlawani thian chan thi ngam zong an vani te lul em lu sei wal rualte huai sen na hi anamai lo hle ani ti chuan sapui chu an zon don ta an hnuk chat tu thangvela chu sapui zon na hlanga chuan zon tel chu an tum ta a ani la chuan thi hre taka hre in alo hnial bur mai si zi ka le thana hi an ni an ni hian an phu zo ke an ti chu an ni pani po chuan an lo du lo kher mai an thian pa thangvela chu rum fe hian an mel le ringot thin chuti lain walu pa kap thianga chuan an in mel rum lai chu muzawin in sum hlei thei lo chuan ani te take kan Pasalțha te chu keiman karon poho mayange ti pa chuan aron nui ta hok mai chuta an zawai mai chuan an nui zo ta a sapui hliam an beizo chia ti thei ngil thak khop chuan an khek ta roi maya Pasalțha te hian choi moina an don tur tam tak te hi tlom ngai takin midang te tan an hlan thiam ema chu in du sak ton na chuan midang te nuna ngong thatak anei theya tu le thik tu thin lung nen lam chuan a hne thin reng ani Ruata chol lo kara chuan lim takin kholam pan chuan an zon hota a lalmual zola chuan sapui chu an han ngata lal ngur thua male amual kil te po chu luka a chuan ron chuakin lal ngur thua ma chuan vai bel pak khuk lui pa chuan kan Pasalțha te le tlangwal rual te nge inzara kan tha awamuang thin te lul em naktu ka kasepa in ka ayange an ti chuan tlangwal ho te le pungkhom ho te chu an ho ngal hlua amual kil te po chuan vok te chuan an ron do let ve tak boka lal ngur thua ma chuan walu pa kap thianga chu akut chuan a hui vuta leiga tlang sang lama chuan a ko chota a akhomi lo pungkhom te hriat ngei tur chuan an sapui beidan chu a soi tirta a walu pa kap thianga chuan kim tak chuan an soi para zakunga sapui na zuana an Pasalțha ten huai sen taka an bo zui dan tenen
chuta sapui nuk chat tu chu soin thang vela ta thian ho tran ko ziate a soi lai chuan anui de vur vur to a lalpa ngur thua male amual kil te chuan makti mel tak chuan an lo en he ho boka chuta valu pa kap thianga chuan nui khur deuh dar dar chung chuan thang vela te thian thum nui zai in sum lo in hub deuh chai chu mel le zukin lalpa kan Pasalțha pathum te hian sapui hlanga chuan ai chuan kapua kho zuk ngen tlata anti zet zong an rita hlua mai lalngu thuama po zafe chuan anui ve ta hoka a Pasalțha te tlom ngai na le huai sen na chu a hrechiang kher mai ti chuan lal ngur thuama chuan thutlem soi le in atuk lama sakei ai tur chuan hlim takin an tin ta hloma tuk thuan ei kama chuan bual phung khomi te chu sakei ai tur chuan lalmual zola chuan an ron chuak khoma an lalpa se pa le vok te po chu talin pathloi rual le pa ho te po chu an buai kher mai nula te le nu thloi rual te po chuan sachum na tui tur chu tui khur lama mi chu khirin chung sachan ho mu lai chuan nu thloi rual te po chu an han pen var rui deuh hai boka chuta pathloi mit fing to chuan an mu mai lo kher mai an zakharim te chu chua deuh hakin sa te chu an sa chara a then la an thei sa te chu hub deuh trat pa chung chuan oi mo thadang dai tam lama inau tram tlei kha min han lui te reng lamo ti pa chuan an chil an han lem le khal thin te chu an thian ten lo mu fu in an rile ham thina sachan pathloi rual le tui khir nu thloi te po chu an in lem thiam ngei mai lalfanu sai ming thangi po chuan ol mai chu tumpi khau lovin an har meya tur thing te chu a thiar khom pui ve boka chung har meya belian tak an chuan khuk lui te chu vil pa chuan pa ho then khat te chuan fiamin sai te thian ho la nui he rual ti taka an nui har thin boka an hlim tlang kher mai an sakei ai tur buai pui tu te po chu an buai tlang kher mai sakei ai tur chuan an in pe fel thokhat to a sakei ai tu tur lal ngur thua male a Pasalțha te chu mei chelema chuan an in siama lal ngur thua ma chuan pon fen fengin em aphura tin tuibur azuboka a tuibur lu a chuan a ham khuk turin vut dip a beng khat tlat boka saku azak ze tel boka tin Pasalțha te po mei chelema in chein sakei ruang alu tel lo chuan an zona dar khuang le dar bu chu athum vut reng boka tin dar pu te po chuan an dar bu chu an tum halin chimpu le peng in tu lulam kong ti in phur takin an tum hal tlak boka chuta lalina tang chuan an ron chuak ta khomi pui te chuan an lo nui hlua sakei chu an chai kwal ta a lalpa ngur thua ma chuan a hui thlur ken chuan sakei lu chu an khak tira chuta atuibur lu chu a ham khule luai thin boka Pasalțha sakei ruang zon tu te pa ka sakei ai tu ber hi anui ve turani hau lawa anui pal hlau chuan an sakei ai hi a hlo tling lawa an ngai thina sakei ai tu hi anui pal hlau chuan saku azak ze chupu in saku hi lom kanui ati anga an sakei ai hi a hlo tling tho tura an ngai ani chutia mei chile machanga sakei lu an handiriam kolvel ta ka chuan lo thlir tu bol phung khomi pui te chuan mu nom an ti in an nui thom po ari hlua reng mai ani an du to ka sakei an diriam hnu chuan lal ina chuan an lut le a chuta sakei ai tu lal ngur thua ma le a Pasalțha te ho chuan an mei che thuam te chu da in Pasalțha thuam fam kim ne na in thuamin an ron chuak le ta chuta an han lam le ta tak mai chu an mu nom ngei mai sakei ai tu lalpa chuan ar tui chum sa le sai lungwar ron kengin silai apu boka sakei lu bula chuan dingin sakei lu chu an rapa hlado chu
du em mai hian an cham ta a valpa ran ni khan kei chu zuam tuk la lo mual ling leng hnuaya kei chu kei tial sa ka chane chuta sakei lu chu kokin tuna zong ka boy inita chimtlang sang angin isiama kei martlang sang pui angin ka sang ta kongtluanga ka kalanga nang kongtlanga chualama ka kalchuan tlak lama ikal to ang isiamo diriam ti siet tak chuan an kal huala achem chuan asata asilai chu an kap dur boka chuta sakeilu chukok le in artui hi in eizo ma saksia kang miang ti pa chuan sailung war chu abar ngala ani chuan a artui chu alem thuain tuna chuan ka hne ta che ka chunga leng mu van lai la ka thang chuana na ka ka to ti pa chuan sakeilu chu an sa chui le ngal boka chumi zo a chuan Pasalțha thang vela te ho pali po chuan diriam takin an ron sa chui ve clear boka an sakei ai po chu an zo felta a hetianga sakei an ai lai hian sakei dang te chuan lo thlir ve in an ti dan chu an lo en reng tura an ngaya mei chia po ngam lo an du to ka an thian pa an chai lai an han mu meu chuan thitla ka ni hi ti in an tlan bo san ta thina nga an ngaya ni ti chuan chonhulama chuan ruai chu an kil tamup mupa chole sa zu te nen lam an hiang nar bok nen puar eu chuan an eita a khomi te an tin nu in lalpa le mual kil te ero chuan zu an inzui thungani Chalhranga po chu zolbuk kai rual zet ani to a zolbuk kai rual pui tura nei lo wang chuan ala kai lo mai zokani ni khat chu an kai ten thom that tumin achak putur chuan kham rang lam chu apana kham rang a thlen ma deuh chuan mishing tu emo tanpui nga ya teri chu a seta chutia thom an hria chu a beng fing le hriat na chak tak chuan thom lo chuan a lam chu a han ngai thanghal kiawa chuta engsa emo hu kara chuan mishing tre le that chu a seboka ti chuan chak tak chuan thom lo chuan a kong chak lam chu a pan ngal thuaya chulai kham rang mol chu a han chuang chuak lola api adewa thom omna lam chu hoi phei ngalin rum vunga le vom pui thior lian fe mai chu an lo in bei chu ni in rum vunga chu rol thar hoisen ve takani wang chuan a lo bei let ve zela ma se savom hamna wang chuan a om le a ban vel te po chu a lo thi nuang to a tanpui tu an om lo ani ngat zongin rum vunga hi hun rei lo te a he vom pui lian tak hian a ching phar viau nge yang le Chalhranga chuan a chem hrol tak chu hum ran chung chuan rum vunga le savom in beilai chu a thlir renga phuba kalak chu a ngai don lave tiril runau nau chung chuan rum deuh ngatin a lo kalna lama chuan a let san tadaya a ril ru chuan rum vungan a ti dan zong te a chutlang ken a ben thlak sak lai te nen lam chuan ngai tu a zelin a lu chu a bungat ngat boka thui vak lo a kal nu chuan a ding ta chat mai ama a Pasalțha ji tik tak le thisen kai ani na chu aron langin ama diriam em tu ma ni se alu sei pui a mel ma ber ma ni se tan pui ngai ema a han kal san le tur chuan a tha te chu a zoita emoti turin a pen hle thei ta tlat lova alu chu thing deuh na chuan man mo fe chuan atlan le chho le ta a rum vunga po chuan chu vom pui chu asat ve nual to na in ama mai chuan atuk zal thei don lo ti ero tu ma hril hran angai lo a thisen chuak te wang chuan a chaw to bok nen a chan chu a che hret zela a ril ru po chu a buai tamap kher mai Chalhranga chuan a chem pui lian tak chu nget taka hum chung chuan vom puin huk dum tum chunga rum vunga a bei mek lam chu panin ruma lo zam hau su ti pa chuan
an dok ngal zoka chu vompui ke pani chawa loading ur mai chu anak ne ma chuan an sat ngeng maya vompui po chu huk tuarin alama chuan aron in hervele vut boka Chalhranga chu zei fa hran chuan a person le ngal nala in ring tak chuan a mel zui ran boka room vungan chu o an hria chu mak ti tak chuan a meng bial kok maya alo mu sit le diriam thin em Chalhranga o ani ti a hriat chin ma wang ani vompui po chuan Chalhranga chu thlurbing vele ngal zatin aron po pheile ngal ruaka Chalhranga chuan timna nei haulo chuan a ngong zona chuan alo vai le ngeka vompui hu dum ronding ur mai po chu atlu top thei hialani room vunga po chuan lo thlir mai bik lawin vompui tlu sop chu adara chuan aron sa zui ve ngal boka chuta Chalhranga chuan vompui talbui lai tak mai chu athatop chuin alu a chuan a chuk sa tangeng mai chu zet zong Chalhranga thapek anabok nen athuak nam sok khopa asa na wang chuan vompui chu ngieu deuh roin a chalchang chuan a ke te chu a leng ta vuata vompui chalchang an re fel nu chuan room vunga chu a tho hala Chalhranga chu a mel le zau thin boka chuta a ril ru a thu om te po chu a zep thei ta bik ngang lo in thlasung le zakmel tak chuan Chalhrangan ngoi ngala vompui a pi ngar mai chu en le zau pa in chala imi tan puina a hian kalom hle mai kan hun kal to khan ka dik lo chiawa ni min ngai dam mol te khai at chuai deuh raya Chalhranga chu hre om po chuan a om lo a bi ngai chu ala bi ngar reng boka chuta room vunga chu lo tong chuak le in chala ka in chhir tak zetani tu na tang chuan tanpui ngai te tanpui zelin ka thei top ka chu zel to ang an ti le a Chalhranga po chuan ron mel ve zawin room vunga mela chuan ati tak sia chu ron muin ania sin ruma mishing tung chawakal to phot thi chuan hlutna kan nei veka in tanpui ton tur po kan ni reng ani keipon kangai damache ative ta sapa room vunga po chu a omanuam deuh sot nge yang thok le hal pa chuan chala thian kan ni theyangem ti deuh dak chuan an ti le a Chalhranga chuan mil ran pa chuan te reng mai keyakara min kom du phot chuan le alo ti ve vat boka an bo ruak po chu a zang khai ta hle mai room vunga hliam a ban le om vela vompui hamna thi neu nuau te chu ti fain far tua pil tele ram hnim dam toy an huang ang te chu an thlor pa boka room vunga chuan a huai sen na wang chuan alo beile ta chu chuan anun a chan himin hliam lian tham lu tuk po anei lo pha ani an ni pani hi an pum ruwa a po an in tial he a Chalhranga hi te deuh hretin a sang deuh zawk hret thunga an kumrual puya chuan hanter phatur po an om kher lawang ti tur khop chuan an than athadun hle ani tlangwal tia tho thang chu an ni to a zolpu kero an kai har deuh ta ani room vunga chu hoi deuh vutin chala khuwa a hnai boka kan zon ho zo mayang a an tia Chalhranga chuan i in hliam nial nual bok si a an ti ban deuh chara room vunga chuan eng tham ani lo vun pui a chat ve thetani cho e ati tui via wang ti pa chuan a phur na tur hrui chu a chat nga la Chalhranga chuan nui deuh suk pa chuan a bula thing tuai chu a zon na tur chuan a sat ve ngal boka savom ke chu phuar kopin thing chu an rola tharui an lo nga dun em bok nen chu vompui su nga don chu an zon ho ta ani room vunga chuan a ril ru chuan a ngai tu alet neu newa Chalhranga chu a kut thlak na ati in a che te kha rang ati hle a mi huai sen tak ani a hriat ngai lo vei nen
Chalhranga chu alo huai sen po ati kher mai mishing tu po hian lutna kan nei veka tu ma in musit tur le indiriam tur kanom lo mi poi lo soi pal le thil ti sual pal te chu a om theye tlom taka ngai dam dil tu chu mi huai sen ani a hun kal to thei hil sak tu chunga chuan ngai dam tu chu mi chakani melma tanpuina chuan remna asiama thian tha asiam thin chu ngil nei na chuan thinlung sak chu tui angin atinem theiani khuwa a hlalem lo bok nen Chalhranga ta thian dun po chuan cho fa khun vela chuan lungto chu an thlen puita an han chol te ta Chalhranga chuan ruma in lama I thlengang o an ti rum vunga chuan mai maya a hnuk chat tu ini ina nge a loi turani a lo tivin deuh hlura salu loina jok ni du lo chuan an han in hnon tangat ngat mai a topa chuan Chalhranga tongkam thiam na chuan tin ta hek lo an in lam chu an panpui don ta ani bung riat na a top le ta